Ka channel lo thlir tu te in zawa in chi bai le vek ole hei tun tum chu eng emaw har satna wangin video in karonin la thei lova ka o ka chau hi in lo ngai thlamai ani ang chu in thria thiamna ka nge ne ole ti chuan tun tum chu cholkar ni ming te a be bom eng emaw soi kan tuma namdang te poina kan cholkar ni ming hi nakin zela po an ron en ve nan an ron zir ve du te po an en turom turin hetia YouTube pa handa chu ve te po hi trying country a country cha ma ni sela tun tuma tan chuan chu tiang chu karon soidon ani ole kan thria thap angin Sunday hi chu cholni ti te pathian ni te kan ti a ning ni aneya Monday hi thotran ni ani a Tuesday hi thole ni ani a Wednesday hi nilai ni ani a Thursday hi ninga ni nilai thotran ni kan ti a ning ni anei boka Friday hi zirtop ni kan ti le a Saturday hi inrin ni ani le ani ti chuan hemi cholkar ni ming kan lamdan kan soidana hian kan ngai mo thin pakhat chu hei thotran thole han tiang chi ani soitel lova kan soi thin hi angai mo min ka hria a hei hi sim theila thotran ni inrin ni thole ni ka tiang khan soi thin ni la thakopin ka hria a tin hei zan lam ate po hian inrin zan han ti mai te nilai zan han ti te kan chiang thina thotran zan han ti te engte po hi dik takin akimin thotran ni zan nilai ni zan inrin ni zan te han ti thei thina la thakop mai hei Presbyterian nilai ni zan thu puibu a po nilai zan thu puibu a in ti ku wa hengte po hi angai mo min ka hre khop maya nilai zan inrin zan ti te chu dik lo angin lang lo ma se heta chol zan te han ti ve do nila pathian zan te han ti ve do nila rem te tro lova chu wang chuan heng te po hi akima ani lam tel hi a thakop mai tin cholkar ni ming chung changa hian in hnialna engeng emaw awm ve a nilai thotran ni nge ninga ni ti hi dikzok ka hmasa zok ti kha in hnialna awm thina hemia hi chuan mizo tong in hnial thin na te ti ziak tu poro zama chong thu ina aron soifiana hi arin tlak phian in ka hria hei hi in hriata tan kan ron chiar chuak anga so sap te lo chhuah ma chuan kar khatani hrang hrang hian hming anei lo ma se a hlat dan soidan an nei hetiang hian voin naktuk naktip nakthai nakthial nakun nakdak ti in ni sari chung chuan soi ve mai zo sap ten lo chuaka ni hming nei lo chu dikin an hrelo ani ang an lo chuah tir po in an phuah ngal mai lova sikul te an din hnuwa an phuah chau ti achiang Sunday hi pathian ni ti an du'a ma se hi pathian hming an ranin soi su ti awang khan anin thlahung deuh an ti ti chuan cholni ti in an soi thin tuna hi chuan pathian ni ti hi kan soidan lar zawk alo ni ta Monday chu na thotran ni ani awangin thotran ni an han ti pota Tuesday chu na an thole awangin thole ni an ti le maya Wednesday chu kar khatani lai tak ahmalam le ahnung lama ni thum ve ve om ani awangin ni lai ni an ti le a Thursday hi phuat turan hai cham deuh ani hmel kar khata ani nga na ani awangin ni nga ni an ti tabika Friday chu kar khat chunga sikul kalni hnung ber lai khazir top ni ani awangin zir top ni an ti le ta a Saturday chu cholni a engma tho phal ani lova chumi ata na lo in rin lok na ni ani awangin in rin ni an ti le mai an ti kar thlona ni tin na tho zat zat chu a chau thlak dewa ni lai ni a chol na tho lo an ching le ta atuk Thursday chu ni lai ni a chol hnuwa na tho tran le ni alo ni ta chu wang chon mi than kha din ni lai tho tran ni ti in an sei ve le ta ani ti chuan ni nga ni ti le ni lai tho tran ni ti chu manganom ve ve ta ti kha aron sei fi na ni hati khan aron sei fi na hirin tak le in ka hria chu wang chuan ni lai tho tran ni ti le ni nga ni ti hi chuan adik zok khawm than lova ma ro chu ni nga ni ti hi chu masak mel zok ani tin kar khatani masaber hi pathian ni nge thotran ni ti hi in hnialna tia hian in hnialna a om ve fo maya hei ke po tun ma ka lo boina ni hei po hi proza ma hian ron soi fia thale hleng ka hria hi kan chiar chuak le mai ange
kar khatani masaber kar tharin tran nani hi pathian ni nge tho than ni mitam ber chu kan boilo mi tlema zong kar khata ni masaber chu tho than ni amoti an om bible ring tu tan chuan pathian ni hi kar khatani masaber ani ti hi hriat mai tur ani inrin ni hi sabat ani a chu ani sarina ani thotran ni ya kar thar che bain book na media lama kan mu fo mai pathian ni ya kar thar che bain book zok adikang bible ring lo te po in pathian ni chu kar khatani ma sabera an pom deuh vek calendar tam bera po sunday an da ma sak zel hi pathian ni kan thlen to chuan chu mi kar kan soidonin kar le tilovin tun kar ti to adikang mi than khatin tun kar lo om tur an ti thrin bok kan soi ni chu pathian ni ani to chuan lo om tur ani lova alo om tran to reng ani kan bible a ni sari ni masaber ati kha la li suwa thole ni ani a sap tong bible a chuan the first day of the week ti ani kha pro zama soi fi na ani le hi po hi chiang khop maya a thotan ni hi kar thar in tran na nilovin pathian ni zokhi ani a hete po hi shathar le ta ila ti chuan tun tumata chuan kan du tok lenga kan chorkar ni hming te lam dik to ila soi kim thrinela tin ninga ni le ni lai thotan ni tia te loin nial boi to lovila tin kar thar kar tirin tran ni hi lo thatlat to ila a tha nge